Sialsuk Dr. Suspend anita. Kumin may thalai hola Sialsuk Primary Health Center a thilthleng awangin Sialsuk PHC Medical Officer Dr.Linda Lalbiak nungitsu Mizoram larsap chuan voin khat an hachet laya tangin a suspend ta a suspend order hi Mizoram larsap thunei na le a hminga pek ni in Puar Lalram nga ka Secretary of Mizoram Government Health and Family Welfare Department chuan ming aziang nanani Sialsuk Dr.Linda Lalbiak nungitsu nga disciplinary action lak ani ta ka chuan Dr.Linda Lalbiak nung hi aizola omtura ti ani a aizol khochung hi phalna lahma salo chuan a chwa san phal ani talawani Dr.Linda Lalbiak nung hian Sialsuk PHC hi a chwa san ta ka chuan a IO tu ruat ngal alal ni lo ni in thudon ani a kumin me ni som pathuma Sialsuk ka anma ni chena a boralta pulal reng puya thi chungchanga social media lama thuthang tam tak awangin pi lian ming thangi mar Under Secretary Health and Family Welfare Department chuan June ni khat sang ni som ni pahni khan he thilthleng hi chui chianga preliminary investigation neiturin Aizol Block Divisional Officer Puchin lian mang chu le kha pe in mala turin alo request to a Puchin lian mang hne na hian pulal reng puya Sialsuk khwa thi chungchanga hian mipui ngai dana Dr.Linda Lalbiak nungi ko sakphung adiktok lo wang nia ngai dan atam awanga chuiti rani he preliminary investigation hi pilian ming thangi mar chuan June ni som sang ni som ni pahni chunge ya Secretary Health and Family Welfare Department nena thelu turin Puchin lian mang nena hian angen ngal bok Sialsuk khwa hi Aizol block khwam chunga om ani awangin block enkol tuluber video nena hian Sialsuk damdoi ina thilthleng le anulama chiana thleng chungchang hi chuiturati anita a thudon na soidan chuan voin thlengin Sialsuk VC le YMA te chuan thule hla an nei don lova dan anga kalpui ani ta ka phei chuan sarkar thu nei tu te kuta anda anita ber kansha to angin pulal reng puya hi damlo na awangin me ni kwa khan Sialsuk damdoi ina aluta Sialsuk damdoi in country na cheng sang khat abawa wangin Sialsuk Dr.Linda Lalbiak nungi hi athin urle a pulal reng puya damlo damdoi ina ompo hi dap ani a poisa erawh akuta an hulaw ni in siatani me ni som pahnia pulal reng puya hi damdoi in atanga chhuah tir ni in me ni som pathum khan vandoi thla takin aboral zuita ani hei hi erawh sia ila Sialsuk doctor hi suspend ani awangin thiam lo achangta ti na ani lawa tuna hian preliminary investigation nei mek ani a chui ani chungin a hna choltir ani a an chuina report po thelu alani don chau ani Health Minister Dr. Arnal Thangliana hian Sialsuk ka thilthleng chungchanga hian malak ani tur thu alo soito angein ma lak chho ani ta zel ani